Jiki chuan kongka anun kika wang chuan a honga a in lua na nei tu nu in jiajini a in son chhuata ka chuan a room lua pui tur mi thar a ron shwai hi alo ni tu dang ni lovin en son lo ni in jiki chuan lo narin mipa ani a ani hmeichhia ni bok nen in lua tawm pui chu a du lo thu alo soi ve a ma se an ti lui deuh tlat wang chuan a hnial hne tabik lo jiajini po dailan nen chuan in mu in api din mun le an mani wanga dam lowa an pu dan te chu in thiam lo takin a soya dailan chuan chairwoman chu a hre chianga chutiang wanga ni arin lo thu chu alo soye jiajini po in ring che alo ma se an pu miau wangin sheom ti in po a chwa san ri thu te chu a soya chuti lai chuan jiki in lo bia in man mu dewa ho tur chuan aron shil jiajini chu a room lua tu an om ta ka wangin a kyanga chuan om thei to si lova hotel om mai turin a shila jiajini chuan poisa anga tok lo thu lo soi ve bok jiki chuan khonga in aman atum sak vek tur thu chu a soya chuti lai chuan dailan chu a kar nen chuan ron lang ve in jiajini chu omna tur a mu sak thu chu a ron shila lua man po a hau tak lo tur thu te chu a ron soya an lo hlim hle dailan zui mai tum to chu ge chu ron lang ve in jiajini chu ina ho turin a ron kawa ma se jiajini chuan alaka an chung kwa an lung oi lo bok nen om shanri chu a that zawk a rin thu chu alo soi ve a dailan po in chairwoman har chwa ma a chutia jiajini an pu ngo chu alo lom lo pui ve bok ge chuan jiajini chu api che swalna amo pu lowa ana thu a shil sha lo wang zoka lung oi lo ani thu chu a soya jiajini chuan kapi hi keima wanga na ani lo ti chu i ring to mo alo ti wata a mela chuan a ha dam hwai ti chu a sha thei ge an in lama soidun a tha thu soin ho pui mai tuma dailan chuan idu chuan izui kher angai lawanya ti in jiajini chu alo chel ve bok ge chuan ngai theile lowin kanu puya a pasal ni lawa mi padang zoi chan tur hi anei law baka mi nu pui lo ngai ven viau hi amoi lem lawanya mi in naute pa emo anti fau che po hi kalom lawanya ti in jiajini chu a kai sun ngal dor dora jiajini po in soiboi du tabik lovin azui vele tamaye chhun lama office a jiki chuan jiajini chu a pasalin har satna a thlen zo yem ti in a zota jiajini chuan ge chu chutiang mipa ani lawa a pi dam lo nen na a thok rimin a buai zia chu alo shil le ta jiki la chuan a roommate har chu a mola ti thu le mipa ni ve si a meichhia ker na pakhat ma anei lo thu soin a rel zui mol mola le lama enson po in ge bula chuan a roommate nin omzia le a zai pe si a zaya thiam lo bok nen hadam takin a om thei lo thu soin jiajini a le to thowa ti in son chwa chu alo dil ve meka ge la chuan a chwa chuan jiajini a le le mai hlawin a chwa chuan a hna atanga bana chuan a vawa mai tur chuan alo shil enson la chuan aron le to thawa inu puyania in rem na te siam puila ati chuan chu wanga lom ila omangai alo ti sakda ya a chan pu jiajinin ani nei na chu in rem siam na mai ani zia a hre chianga a chwa san le mai chu a hlo wang zo ka ni jiajin in check up tur po chu zui atum ta thlapa jiajini chuan ami zia in thak thut chu makalo ti viauna in a hnial du tabik law nu nau pai dang te rwal chuan exer te chula in jiajini chuan chutia in ngei taka anom chu nuama ti ru hle a ge ero in nu padang ho ne na an thil ti chu naute tan tha po ni se a ho riau hian a she ve thunga doctor mu in a ma a akal pui lo wang te chuan a sha thiam na chu adila tu nuwa chuan jiajini in check up le exer le tur chu akal pui za tur thu so in doctor po chuan
anupui nau pai lain amamo chu ha dam taka om ani thu te soin jiajini chu dwa taka enkol tura shelin anupui ahlimani chuan naute po a thatur thu chu a shela jingren te product mu chwa hunni lo thlengin GE chuan a that lo zia le mihring tan a hlo om zia hre chuak ve in ti top turin a kal nga la a thu soi fia nan jiajini chu a hruai tel ve bawk chulai hmuna kal khom ho ma chuan a hlo om zia le ama ngei pon a mana anupui nau pai lai tan a him lo zia soin na thok tu te le mi pui te ma a chuan chu product chu an company in an hnuaia alak lu theilo thu soin jengrenin alo bai pui ve shek to chu a ti top saka company ya mi poimo ho chu chukhom ngalin chumi ati to pawang chuan channa na satak an nei wangin GE chu an dem hlom hle a anina atanga paithak hial du tu anom lain GE chuan chinfil dana sha tho soin chumi product aya chuan Europe lama changin midang tho pui tur a mu to thu le tuna an chan aya ale tam taka an hlok le tur tho soin cheru men po dam chama se tuna an product hi chu ti top atum shim shim tho chu a shela chu mai ni lawin mi pui le an company ngei po an him tlan zok nan an product zor chwa tu reng reng a sample endik zel rotin chumi in charge storin jiajini doctor kha asom fel vek to bok nen boina chu a chin fel ngal vek awangin midang ho po chuan an thutluk na chu so sonin GE chu zui le chu an rem ti a jengren chu a chhut muna chuan a lo lom lo viau thung cheru men bulakala an boina an chin fel dan soya GE a hlim em lai chuan a bulading jiajini chuan lo kwa in GE chu a chhong hle a jiajini chuan anu in mi an lunga yemo hun hlim om takan tonga ni chuan kan hneme mo kan lom pui dan thaber chu kwa ani ti ya a shil nu chuan GE po chuan a kwa let ve mai bok cheru men po dam chato in a har chuan na chu a rei to a ma se GE a en thak du wangin a sha tir du lo ti a soya GE chu damdo ina jiajin nen anin kwa po a shat vek thu shelin GE chu a lo lai deuh chu ta cheru men chuan an boina chin fel na a jiajinin a puina sa ti sha in a assistant na da atum thu a soi chuan GE chuan a rem ti lo viawa ma se cheru men chuan jiajini chu mei che na thiam takani ba ka anupui ani to a naya ombak atana cha omlo ti soin a thu chu ati tle bur bok nen GE po chu zalo fashionin anui ta ringota a pomlo thu chu a soingam ta big law jiajinin cheru men thutluk na asha chuan soipui turin a pan wata ma se jiajini po chuan a ril ru chu a so son sak thei big law cheru men chuan thok chin phota harsa ati viawani chuan a hnapa nga ya let le a phal sak thu thlenga a in hon em awangin jiajini po in a hnial ngam lawa jiajini la amma a om na ani emo engthil po ni se len chuak du thin mi ani wangin a hnar ta bik lawa a zana chang chuan a thei to pa in en ve zung zongin a tho ngai lo ani miau wangin a bau ve hle a GE chuan shilfe in an boi dun ve hle zana GE mutur chu an room kongka api ina ron kik thuta wang chuan phuzokin rangzetin jiajini mu hil to chu pomin khuma chuan a son chuk chu ka api alu tir nu chuan api chuan naktuk na an kalna a jiajini chu ngai ven thatura cha in thil a eile eilo thlenga ngai ven reng tur chuan a shila a chuak le ngal mai GE chu lungoi lo zetin a phun no no a chumi mai soi tura aron ti hlau thong chu alom lo hle jiajini inson le tum chu pot bet vatin rai laiania khuma chuan muzok to tura shilin ama chu jiajini mutna chuan amuta boka jiajini po GE an angai sak ve deuh ta ka wang chuan a hlim ve hle bok company lama chuan an nupa akalin jiajini chu azam ve hle a GE la in engma a shelo chu rem changa la in ati der deuh reng bok nen jiajini chu a hlau thong hle ringota
chumi mu chuan GE chu anui ve sok chin company lama po chuan in hmesha tirna nei pui thlapin a assistant thar ani baka tunchum an product bika manager a ruatin jajini po in a thei topin na chu a thok ve chana mase a na khoi ngai lo le boipui ngai lo ani wang chuan harsa ati in a in en uluk ve hle bok GE te chuan an company file poimo lak chu ani ti sha in an chui na lama jengren chu ani ti an sha chuaka chung file chu Mr. Zhao ne na GE chuan a hlan nge in ring bok in lama chuan a pe bula soin jengren lo ho ve le chuan an lo zota mase jengren an a chan du lo wang chuan GE chuan a rin dan chu dik nge ya sha in jengren chu company chang chuan a ban thu chu a soya mase jajini chuan lo dangin fiana engma omlawa jengren chu chance pele turin alo dil saka GE chuan rem telovin thinrim viau ma se cheru menin jajini thu soizok apom sakwang chuan lom lo takin in chu a chwa sana mase thil omzia chuya a sha chwa ta ka chuan jengren chuan abum lo ti sha chhuakin jajini nen chuan muturin an kala GE chuan Mr. Zhao ne na a mudun thu soin engthil che ange an soidun ti in zota jengren chuan ana ne na an thalak chu mu in Mr. Zhao chuan GE chu nupui nei reng chunga me chedang kop ani thu the dara awawa a u nau pa mual phau ai chuan ti in file chu pe mai ani thu chu asoya an chung kwa a anom lai khan a soi theilo chan chu anu le api te sha tir adu lo wang ti in a soi boka GE po chuan angai to wang ani ti sha thiamin alo ngai dik lo wang chuan ngai dam dilin an u nau in kar po chu a thatta boka jajini an room lu chuan GE phone mang thom sha in ana nen anin bia ti chu a sha a GE chuan ana mu tuma zin tum ti chu a chong dana chang chuan a sha thiam viau bok kalsuna tumna lama chuan doka na po titla in GE po chu a ron chhuak wata jajini chuan ana mutura kalatum chu sha thiam viawin api ne na po na chuan lama akal theinan dil sak atum thu soin amali naute wangin anin kar abwaya rulle theina a mu anga in nga in ti sak ve ngei chu a do thu a soiboka jajinin chair ume na dil chuan Europa anna omti a sheve vek bok nen alo rem ti chia lawa mase jajinin adil ngor tak em wang chuan a rem ti sak ve sham jajini an room alua api in zina phal sak thu a soi chuan lom lutukin GE chuan jajini chupomin a verpui tawaka an ril ru fim nuwa ero chuan an lai dunin an zak le viau thung Jerumen chuan dailan chu in lenga asoma arun kal chuan GE ero chu alo lom lo le a dokanan ki laite chuan dailan le jajini te chu in bia in an soi du zongain angbok nen alo ngai theilo le a apila in dailan chu a becha in GE Europa ni thum chama azin don thu te chu asoya chumi chung chu jajini chu achula pianga pui turangenin a in check up na po kalpui mai tur chuan a shila dailan chu alo in huam viawa GE chuan alo hnial wat ma se cherumen chuan nang chu Europe kaldona jajini hian pui tu ama molom dailan nen hian thianan ni thawa I omlo chung chuan I ai lo o mai ro se helam chu run ngai to su I na tho tur chu thadewin iwa thok don nia a ti deuh kher bok nen GE chuan lung oi lo takin dailan chu amel kur ringot zinga GE har chuan jajini chu alo thau dai to a in hnuai lama chuk chuan jajini azonga ma se api che a muwang chuan jajini omna chu azot vat apila in dailan zingkara ron kala bazara akalpuya na a antlang nga don ti asoi chuan lom lo zetin eitura siam sak loem ni ti in zota api chuan tiffin box chu lo ko mu ve mayin jajinin sticker nu chhia zia wang chuan GE chuan a zong vata ma se engma a mu lo wang chuan alom lo hle office a chuan jajini dokana chuan alo ngak rana
Giagini alo lu rual chuan zinga a tho ma a alo chuak le engma a hri lo chu a hau deuh ti a kalna te chu a zo zui bok Giagini ero chuan shil hai fe in pa ngai tak chuan alo changa GE yan chun thil eya shwai chua tum chuan anron engal thu chu ala soile zel bok nen GE yan thu dang soile tum la yin Giagini phone lo ri in damdo ina akal le hun tur anron shil hi alo ni a GE chuan azin don si a akal pui thei don lo wang chuan a hun chu son dil mai tur chuan a shila ma se Giagini chuan ama po a alo ti ve thei mai tur thu so yin a chan ve tlata wang chuan GE point a ti lui zui ta bik lawa Anson bula chuan ana mutura kaleri lo mai chu asoya Anson chuan lo nyalin tun ba ka chance tha a om lo thu le thil thleng shil fia na na mang tura shilin kal ngei tur chuan alo shila GE ero in a om lo chungin engtin nge Giagini alo omang ti ringot chuan a ril ro ti buain dailan nen chuan an lo in hnai zwal zelang ti chu alo hle a ana mutura Europe lama akal tur ni po chu lo thlengin airport a chuan a om wang to a ana nen po in beto in an phur dun hle a ma se a thlo chwa ma a Anson Colin Giagini lo ngai ven reng tura a shil chuan Anson chuan Giagini chu ni kho shelo watlu in damdo ina an kalpui thu chu aron soile ta GE chu lau thong ngal le in zin le lawa let le mai atum thu soi chuan Anson chuan Giagini chu ngai ven tu an tamin api le dailan te po an oma lo ngai ven lo tura shilin anna mutura kal chu atan apoi mo shi jok thu chu a shela doctorin Anson aron kauta ka wang chuan akal ta wata GE ro chu a ril ru chu a boy zwal viau thung Giagini alo har chuan an lo kel thapa chairwoman chuan lau thong takin alo boy pui wat doctorin na athok rimin a ril ru seng na sabok nen a taksa a chak lo bok nen ni kho shelo watlu ani thu chu chairwoman chuan alo shela Giaginin note en koldan training an nei ni ani wangin kalangai thu soi chuan api chuan adam sam si lawa vo in chu kal lo mai tur chuan a shil ma se Giagini chuan note ta na apoi mo ni berti soin note lo pian huna boldan le thil poi mo anzir don wangin chul chu adu si lawa dailan chuan akal poi mai tur thu lo soi ta ka chuan chairwoman point alo rem ti ve ta shama Anson ero chuan chutia dailan le Giagini kal dun tur chu alo ngai thei lo ruviawa dailan nen chuan naute en koldan training chu ti dunin dailan la chu tlangwa le ti lo chuan abu ang thlap main a zei em mai le ngal chuti lai chuan GE po run thleng ve hlolin a aya dailan alo om le wang chuan alom lo hle a an mani shelfia tu in dailan chu naute pai motia abyak lai chuan va in rol ve vatin ama zok chu naute pa ni thu chu asoya azin dai to emo anti la ya alo lang le nu chu makan lo ti lutuk GE chuan azin tur a chole thu soin dailan chu nem sonin adin na chuan ading ngal wata naute en koldan chu ati chun zom ngal mol mola dailan chuan GE local to boka ti in let san atum thu chu asoya akal ma a Giagini bula in en kol chatura ashil chuan ilo ngai ven ve chan tur omlo GE chuan alo ti khal hluka Giagini chuan lo khap vatin dailan chuan angai to wang chawani thu chu alo soya GE la chuan chu po ni se heta ka om ve ringa keiman ka boy pui thei che u alo ti le hluk hluka Giagini po chuan chang do to lovin a enter ringot naute buala anzir lain GE chuan ana message dongin alo nga reng thu te a ko le text a chan thei lo wanga a lo thon thu le angai to thu te chu aron soya GE chuan in thiam lo ru hle in azin le thei lo thu soin thu pha chu a choi ta ringot ana po chuan chutia ticket la fel vek to a chul le thu chu lom lowin kei aya ngai poi moi nei ni don kha ti in run changa GE chuan thlem tumin message a type le ta ma se in soifia dan mai a shat lawa wang chuan a reply le lo ta ringot
zana GE chuan nuam ti thei lovin video callin ana chu abia a ana ero alo lom lo viawa engwanga lozin le lo nge ti azo chuan na man mo thla company ya an nei le thut wang ti in a chang ta ringota ana po chuan sha thiam ve le mayin thatak chuan anin be zoi le a an show an zo ve le a alo ho va tur thu soin anin kar anti fel nge nge to tur thu te chu asoya GE chu a ril ru anuam lo hle thung Jiaji ni angai to tho rualin ana thla thlam chu a phalbik chia si lo chuti rualin Jiaji ni chu angai ventel tel ti in sha in ana le Jiaji ni a chuan tu zok nge avonang ti in a ril ru chu a in kap boi hle a ana thalak chu enin hun rei tak alo nga le alo du to chu tu na anei thei do na ma se le lama Jiaji ni afa nu ni mai to tur chu a om ve bok nen a ril ru chu a ha ve hle